He thu buatsaih lai hian lirnghing vawi riat kan tlang ramah kar thum chhung kan hriatna a ni ta. The Bureau of Indian Standards chuan seismic zone 2, 3, 4 leh 5 in lirnghing awmna hi a then a, Mizoram hi zone 5 a hlauhawm berah kan awm. Lirnghing 4.3 magnitude a na in Ningani, July ni kua 2020 khan Mizoram a sawi leh a, hei hi Champhai leh Serchhip District thenkhatah a hriat theih a ni. Lirnghing hi tlai dar hnih leh minute 28 ah intanin a epicenter hi Champhai chhimthlang atanga kilometre 23 ah niin lei chhung kilometre 10 a thukah nghing a ni. Lirnghing awmna chhan hi tectonic plate insut thin vang a ni a, plate tectonics emaw lithospheric plate kan tih chuan kan khawvel tuamtu lei pawn lang ber earth's crust hi a ni. He plate hrang hrang te hi kan awmna continent hnuai awm hi a ni a, tichuan kan continent awmna te hi a che ta thin a nih chu. Kan awmna continent hi a lian si a, engtin nge a chet theih kan lo ti mai thei a, lei chhungril hi a sa em em a, a kang khut khut reng a, hemi sa hlawm khawm hian lei sa so but but mai a siam a, lei sa em em tuiril magma chu a luang kual ta thin a ni. Hei hian kan khawvel tuamtu lei continent chu a ti che ta thin a ni. He tectonic process kan tih hi kum billion 3.5 atanga lo intan daih tawh a ni. Kum million 150 kha han thlir let ila, supercontinent Gondwana awm lai khan India hi he supercontinent a awm thin hi a ni a. Africa te, Australia te, Antarctica te leh South America te hi hmun khata awm thin an ni a. Gondwana land atangin India plate a chet takah chuan hmar lam panin a kal ta zel a, lei hnuai sa zawn a thlen chuan a kal chak leh zual a, kum million 70 chhungin kilometre 9000 a kal hman a nih chu. South Pole atangin tun dinhmunah hian a awm ta a nih chu. Sawi fiah deuh ta ila, kum khatah hian centimetre nga velin continental plates hi a che thin a, India plate hi kum khat chhungin centimetre 20 in a che a nih chu. He geological speed hi Himalaya san theihna chhan hi a ni. Chak taka insu chu a na dawn tih hriat a ni. Mizoram lamah han let leh ta ila, July ni kua 2020 a Champhai a lirnghing bakah Saitual leh Serchhipah June ni 18 leh June ni 24 2020 khan lirnghing hriat theih a ni bawk. A nghinna hmasa ber epicenter kha Champhai district ah niin June ni 18 2020 khan 4.6 magnitude in a nghing a ni. Saitual district ah 5.1 magnitude a na in June ni 21 2020 khan lirnghing hriat theih a ni leh bawk. Kum 80 kal ta a Mizoram lirnghing chanchin an sawi dan han thlir let ta ila, Mizo leh Vai chanchin bu July 1934 chhuakin a report danin Mizoram Tiau lirnghin chiam kha 1934 June thla a ni. June ni 19 ah khuan hmasa hun laiin Champhai ah nghing tan a, tuk thuan ei hmain vawi li a nghing hman. Chhun laiah vawi hnih a nghing leh a, a han chawl deuha a nghing leh thin. Hmun thenkhatah phei chuan ni 27 thlengin a nghing, khuang leng te, lei sen te, Lianpui khuaah te a nasa zual a, a nghin apiangin mei kang ri ang hian a ri thin an ti. Khawlaia lung te a sawi keh a, khawkar kawng te a sawi chat a, lei sen khuaah chuan thingkhawn te a sawi chim a ni. Kham te a sawi min hum hum a, bel te a sawi keh rem rum bawk. Lianpui khuaah chuan lungthu te a sawi tliak a, rap chunga an rap hak te a buh chawpin a sawi thla an ti bawk. Ban bul te a sawi kau nasa a, hlawin pawnah an tlan chhuak a, an au le lu mai a ni.